Akha tokin Hollywood a milar hote hi nal tak tak le sel bo ang mai hian mi te ma a anin lan china hetia nal tak taka anin lan china bang hian mitam tak te chuan eng thil tak nge an chunga thlenga eng ang boi na nge an neya an ma chon chin ti hi kan sia thiam pui me ulwa hetiang anga moi tak le hlim taka an lan na phena hian boi na tam tak chu lo ma chon ve chin thowin chutiang che chuan Tom Cruise le Katie Holmes te po hi mi hmuwa chuan lim hmel taka anin lan ba ka red carpet a te po moi tak takin an local dun to thina nima sila heng hlim na song song phena hian boina tam tak chu lo tok ve fo thinin an nuwa thil thlen dan mi tena an shat nuwa phe chuan mak an te hlom em em a nui hmel moi tak le hlim hmel phena chuan boina tam tak chu alo om ni na lang contract te in khabe na te le zalen na uma tlan bautum na te chu lo om fo thinin chuan chanchin atang chuan Hollywood milar pahni te in chena sakya mai mai ani talawa boina tam tak chu alo om ve reng ani hmelta a chumi wang tak chuan he in nei na hi mi pahni in hip ton na le in du ton awanga thil thengi ani anga popui te control tum tlat na lam zok chu ni ta angle ole ton tum kan video chuan heng Hollywood milar pahni te chunga thil thleng sang sang mita mutu te soidan ti le thushe turin tlak tak tak tena an soidan ti kha kan in hawin kan ngai thau le dona video te apula changa atop thlengin minlo thler saki minlo ngai thak sak le cheu donia an chanchin kan seitor Katie Holmes le Tom Cruise te in ton dan hi an fans te chuan khwanu ruat ang le thil thleng be tur reng ni in an soi thina chuti lai mekin mi chia te du ron le Hollywood a achang tu pa mi song song te star ni pok hi kan rin ang le kan lo do ang mi pa alo ni te rengim le Katie Holmes hi a film chan na pakhat Dawson's Creek awangin mi te shiat a hlo em ema hemi hnu atang phei hi chuan mi te du ron chu ron ni chauta zelin a ron lar chak hle maya chuti lai mek chuan Tom Cruise ve thung ero chuan career thatak lo nein khovel shia chu alo hlo der to a chuta chuan a film chan na Top Gun te le Mission Impossible ho te khan box office a top cha chu lo lan pui dei to in Hollywood khowela mi pahlo tling tak le nui hmel moi tak mai nei mi te du ron em chu alo dei to a Hollywood Golden Boy tia soi hel chin ani bok ani ye chuan kumsang ni panga a tomale Katie te anin kop tho puan ani khan mitam tak te chuan makan ti in an lom pui em a mi te chuan Katie chu anho pan na le a hmel thatna te a sha thinin toma be thung ero chu Hollywood a milar tak le mi hlo tling tak angin mi te chuan an hmuboka tin hetia tomale Katie te in kop tho puan ani hnu loka thil thleng po hi arang te thut ani ber hetia anin kop tho an puan atanga thlakhat na le ka hian Katie le tomate chuan anin hual tho chu pawng zuin mitam tak te le an fan sen heng an thu puan te hi an pom thiam tak tak ma chuan tomale Katie te chuan rin lo tak mai in fanu an nei tho chu an ron pawng le ta boka heta an fanu hming hi sorry ti in an phwa ngi hi ani te chuan hemi hnu a hian Tom Cruise le Katie Holmes te chuan ani nei na chu ro pui taka bo sai ngalin milar tam tak te chu an ron kal khom boka chu mai ni lavin paparazzi te po chu thil poimo mo mai an nei ang ti hlau tak hian koi hmuna mai po chuan lo om ve hlom bokin he in nei ni hi heti la ya Hollywood event poimo ber chu ani zui tarenga amai ro chu he thil hi rin lo tak maya akal chak ema wangin le ani nei tak pat si awang hian an fans te chuan pom thiam har an ti in an fans te tang ngei po in siam rem na hun tor po chu an pitalo boka tin Tom Cruise a love life hi meeting ngai ven le media pu ina an ngai ven jeng chin ani a nima sila heng chanchin ngai nom tak tak phena hian thil chiang tak le thil thlendan kem chang tak te chu sia the chan ni ta zelin ti ti sang sang le ngai dan sang sang de chu apiang tam ta hle maya chuta chuan Church of Scientology an ti te chuan toma mi mal nun te chu a thop pui tho soin mi chen khate phe chuan tomale Katie te in ton dan te chu adang lam vak bik lo ni in an no sei ve boka ma se heng hun lai vel hian Katie Holmes chu mi song song ten no pui tha le no anga lo sha in lim hmel tak hian toma kia nga chuan red carpet a te a kalve chin ba ka a hun man dan le a khovel te po chu mi te oron tak ni in anom the ang ber le adu dan ang thapa nun mang chu ang hle boka chu mai ba ka an fan se po in
tom le keti te chu hlim taka in kobreng torin du sakna chu hlanin an pahnia anin kar chu thon tho chawa thil thleng thin angmaiin an te khin boka nima sila mi tam tak te chuan hetiang anga thil kal chak lu toka no pa in somna siam le naute hial an ni tak pa sia wang hian thil dik lo le thil fel hel deuh chu aumin an hre be le loya tin heng thil fel hel om theinia an soile ani theima yang a tia mi tam tak tena an soide chu kum engemaw zat chunga ta na keti hom sinun dan dik tak chu ani zui ta reng bok ani te chuan keti le tomate in nei tir hlim om le alom na te aso tak nuwa khan report sang sang de chu ron om chawin chuta chuan keti in toma nei khan toma chuan anu pui tan hian dan chi sang sang chu alo sam ni nan soya chung te chu adik vek le vek lo chu chiang taka hria theini lo ma se sor sam taka tanga alan dana chuan keti le tomate anin chen tak nuwa khan keti chu tomani na anin nei laya thil thleng ti le tomanun dan te soi chuak lo tura ti ni in Church of Scientology chungchang po chu soi chuak lo tura inrem na siam pui ani thu an suya tin hemi chungchang hi mi tam takina an soi zel dan phei chuan he inrem siam na hi akhir em ema keti personal life thleng pu in ahmong ni nan soi boka te chuan he thil thleng awang hian kati chuan midang te hriata mi padang chu adiat le thei to manglawa interview na athu sei to de thleng po hian control sak bek ni in mi tam tak te phei chuan engtin nge hetiang ang inrem siam na hi an pom ngam zoka an mi mal nun song song hong vek to le engtin nge chep taka an nun chu an man thei te chu an zo na lian ber ani a ma se tum kho salar na te aro poina song song te le Church of Scientology te chuan keti chu azalen na le a fanutan po a that zok a be se awangin chung agreement anun ti chep tak tu te chu sign lo thei lawin a om ti ila a sol om lawe in keti hian heng anin rem siam na te hi bo chhe in abik takin tomanun dan le aum dan te chu a soi chuaka Scientology te ne na anin somna te a soi chuak pal ani vai chuan a fanu chu a in kol thei to don lawa chumi wang tak chuan keti hian a fanu hlo adula awangin le an lak sakma yang ti a hlo em awangin toma chungchang hi engthilma a soi chuak ngam talo alo ni te chuan heng ti awang hian interview na chen khata keti mi mal nun lampang zo na an zo chang te hian an zo na ni lo thil dang dei hian a chang ta thina chuta chuan ami mal nun te chu soi chuak mai mai lavin ama le a fanu te an him nan le an him zok nan ami mal nun te chu mi te ma a soi chhualo chu a thlang ta zok thina te chuan hetiang anga anin chen hnu po a dan sam tam tak chunga a om po hi a shom viau po ani mai the amai ro chu keti tan chuan a hmangai theilo pui mi pa ne na chen dun ringa midang te hmuwa po an no panon chu a hlim no zia le anin hmangai na te po a dei tak zia su lantira ni tina anin haulai an fano hmu tir ai chuan in then mai chu a thlan om zok nia a hriat zok wang ani te chuan keti hian to manena anin chen hian in chen in rim siam na poisa tam tham tak mai to mahne na tang hian la in an fanu in kol na tur chhal support po engma zat albok nia soi ania chumi wan chuan mi tam tak chuan keti chu poisa tam taka thlem ani thole a pasal nen po anin chen pha mak ni in an soya amai ro chu keti tan tu tina an soi ve le dan chuan keti hi a fanu ta na thil chaber nia a hria dana che in mani fate mangai tak to nu ina ati tur ang taka a fanu himna le hlimna angai pui mo ma sak tho te le a fanu ta na thil chaber ni tura a hria dan anga a che tho an soi ve le tla thung te chuan heng thil thing song song te phena hian Church of Scientology chu om tlatin Tom Cruise hi Scientology tinin hian hunrei tak an lo thok dun to china amai ro chu to ma hian hemi chungchang hi soi chok wak ngai lo thungin Church of Scientology nin hian inzomna an nei lo thude po a soi chok to boka ma se he church member lo ni to thin de chuan Tom Cruise chungchang hi thil tam tak soi to zo nei vele loin Tom Cruise chungchang ron soi chok to pakhat chu Crystal Tonani a ani hi Church of Scientology member lo ni to thin ni in anina a suizel dan chuan Scientology hian Tom Cruise tan ko pui thatak to chu zon sakin audition tipo an nei ni na soya heta an mi zon hi me che mil chale fil tak Scientology ta na mirin om tak actress ni bok chu an song ni na soya tin he thil thleng hi mi te tan chuan thil thleng thin pa ngai angin alang mai thei
amai ro chu heta chiang em chu Scientology hian an member milar tak te chunga hian thunei na an nei na sa in an mi mal nun thleng pu in nasa takin an in rol ti chu a hria theta a chu mai ba ka Crystal to na thu soi te hi adik vek ani chuan Scientology hian an member te romantic relationship lama an in rol na sa in milar tak te in ton dan fairy tale angmaya kan lo hria thin ti po kha ruwa manna an lo siam chop sa le til thlen dan tur an lo duan lok anga in tong le thenglek alo ni hmel ta bok ani ye chuan heta tanga zona om theita chu Tom Cruise a hian Scientology a alu ma hian an thil ti thin dan te hi a shelok sa vekim ni ti chunia hi mi chungchanga hian mi then khatina an soizel dan chuan Tom Cruise a hian Scientology chungchang le an thil kalpui dan te hi a shelok sa vek ni nan soya ma se Tom Cruise a defense attorney ina a soidan re thong chuan Tom Cruise chunga thil thleng nia an soile a thil ti thin nia an soide chu dot vek ani thole tomati ming chiat na an thil phwa chaw vek ani tho a soive thonga amai ro chu church member lo ni to thin te thu soida na changle Church of Scientology a ming chiat em awang te chuan an thil ti thin thalo tak mi tam takina an soita ka wangin mi puite ren hnel chu a hlo to shima tin keti home se hi ami ziale a chezia te anun phungti han en hian Church of Scientology ta na mirin om tak tor chu ani lauti po a share jinga chumi wang tak chuan engtin nge Church of Scientology hian keti hi tomano puita na an pom mai theile tin keti hi tomako puitor zanania an soi odisana khan ainlan ve em niang nge ni anga awa nei wang emo awan doi wang zok emo po in a hun ne a mun dik taka alo om pal hlo ani zo kang te chu emi chungchanga in hnial na ti tam to chu ani ta chela ainga po choni se keti chungchanga hian tomako puitor an zon a Church of Scientology ain rol nia an soina chu ti tam tu ber chu ani thau to bok ani ti chuan mi puite chuan keti chu actress chelo le no thatak anga muin a pasal Tom Cruise lar na tile a ming thana te chuan a hlia khu ba ka asia moi ve mai ni in an shia a amai ro chu ani na taka chuan keti hi me se fing le rem she tak ni in a pasal ne na ani ne na hlim lo tak laka tanga chwa zalen adu na le atum tla dana tang po hian a fin na po hi alang cheng thi a in khatia a pasal a then du awang khan keti khan tlem te ya mi te mu tham lawa ke pen zelin Thomas staff member te chu tlem te ya mithara athlak ba ka Thomas nei deu tu le athuron pe tu te ba ka church member nia asia te chu hlatial telin a mobile phone te po ngai thak ruk sak ani takin ti thil thowa phone dang chui theilo tur chu ani te boka hei ba ka hian report na atanga alan zil danin keti hian toman Iceland film a chan zo nu kha lo ngak cha charin film a chan zo vele khan athil ti tum na hnung ber chu atita a pasal chen ado thu chu ko ta kalpuin a pasal ne na anin chen vele a che na tur apartment te po chu alo ngai to lok sa diam boka mitam takten film chawa thleng the emo kan ti thin chu keti chuan a fanole ama ngei po an him thenan alo ti to zok alo ni chuti rol chuan church lamina annona thoni na sang tak an nei awangin le a pasal a hausak le alar em awangin dan manga in beina chuan a chak thei a ring lawa ei wang tak hian keti chuan a him na tur le atana thilrem chang motere reng chu man tang kai dan dor chu a ngei to vek angai takngala ma se apa divorce attorney chuan keti chu a puina sa in toma engine lo lai le ain thada de ulai an nan fuwa chu hun chu rem chang an man thenan chuan nasa takin an pa fa chuan an thok dun ta boka ma se chung lama tanga thil she chang tu tena an soidan ve thung chuan toma chuan hetia keti in chena le kha ko ta a thelu ta hi enga wakma angai lo thole alo bing khon lo hle tho an soi thung ti chuan mit khap karlika Hollywood a couple in mele mi te doron tak mai da chuan anin chen tho chu an puang ta thut maya chu thel thleng chuan mi poite makte chu a hlo in a chong tak zet ani ber hetia mi te makti a hlo lai tak hi keti chuan rem chang alo mang le hlovin a fans te chu alama atan tir ta a chuta toman thil thlen dan a han man thiam ve mi chuan keti chuan a fano en kol thein dor le kha chu alo ti fel man diam to mi ki ani te chuan hemi hnuwa hian thil chi sang te chu ron om le in keti in ami mal nun le char chung sanga mi poite ma a soi chho lo na turatan
agreement paper a sign ti de chu aron omle ta a mitam tak te chuan keti hian toma chu a phia ruk thole a injin lo lai taka a be thu an suya ma se keti funds te ve thung chuan keti hian a pasal milar le thil ti thei tak misol tak ni bok la ka tanga a zalen thena na a thil ti turang angte a ti ani mai an lo ti ve thunga tin Scientology church member le an celebrity lar tak mai la ka tanga chwa zalen a tur dan chuan keti thil ti anga ti ve mai chu a fin thak ber thu an soi bok ani ti chuan he thil thenga ril ro tin a ber to le a poilai ber mai ni lang ta chu he thil thenga hian an fanu no pangte po kha an hnu lo tel ve zel angai wang ani a tin keti in toma chen atom lai vel khan an fanu chu Church of Scientology de chuan an lo en kol na saman to ema Scientology member lo ni to tena an soidan chuan an charsa no pang de chu no pang te ni lai chang hian khawtaka ko shandan chu zertir na sat ani awangin no pang psychology thleng po hian a hung pha theini nan soya chu mai ba ka Crystal Tonan interview na a soidanin Scientology chuan no pang te te chu an thorin te chu na sataka zertir theinin an thei ang to ka an nun kal le zel tora po control an tuma chu mai ba ka no pang te ni lai chang hian midang te an hmu dan le khovel an thlir dan te po thak dang lam sak bek chu an thil tumber ani tho a sei bok ani te chuan ke ti chuan chu tiang anga insert na kara a fanu om ti reng chu a du lawa anu ani na angin a thei ang to ka zirten thalo la ka tanga a fanu hom him chu a thil du ber ni in hei wang tak hian a fanu tan chuan arang thei ang bera a pasal chu chen du in a fanu tan chuan ri chu alana sai mema tin a fanu chu charsina an controla a thlok te an suk sakma a chan chwa chu a thil tum ber ni in agreement a saina chandi poka ani mil te boka heiba ka hian hetia tomaniana anin kar tho mi te na pon chwa ani tak no a hian keti chon a fanu chu media lamina anti boilo na na satakin ma ala boka a fanu chu a theiang tokin a veng him tareng bok ani te chon keti du lo tu ti le soi chetu te chon keti hian a pasal ni na chang hian poisa tam tham tak ala ko wangin le a thil ton te le ami mal non a soi chhana konga ngi po adu ang chu a soi chho thelo awangin an dem tho te an soi da loi loi ya amai ro chu keti tan chuan hetianga a malak na le a che chhona song song te hi ama ta ni lavin a fanu ta na ati ani thole a fanu chu engma boina le har sana te nei lawa thanlen te chu a thel tumber ani ta ani te chuan thu thang leng vel atanga alan zil danin Church of Scientology te chuan an member te chu an khwa kherin an nge event ema an char satanga bang te po chu pasan tu ang maya chuan nga yen an char chungchang chu an sei chhalo nan an thei ang to ka ma an lak ba ka an sui reng ni nan sei boka hengti awang tak hian ke ti po chuan an laka cha sena thil thalo tak an ti mai lo nan hian ma po alana sa renga te chuan heng thil song song te a thlen vek nu atang hian tomale a fanu de inkar so a hlata hle maya ma se thushi tu chen khatena an soidanin toma chuan a fanu chu a hmu thei ve huna po motora a kalmangai lo thu an soya tin he thil thleng hi adik chia le chia lo chu hria chen theini lo ma se mi te chuan toman a fanu a hmu tlem zia le lo tur po a kal ngai lo zia te chu an soina salum le nge ani te chuan ke ti chunga thil thleng le a chan chen vel te hian hemi chungchang ni na in kong kai na nei story dang pakha chu a hlia kho ne le a he story hi nazani boniadi Italian na piangi London na Australian actress an chin ni in ani po hi Scientology church member ro tak mai lo ni to thini in tomanian po hian anau in she thato hle ani mela te chon atir lama kan soita kang khan Church of Scientology lam hian kumsang ni palia khan tomata na kopui tor sonna audition cho bo sain kha audition a khan khati laya actress lano pangle mel thatak mai nazani cho toma kopui turata na thlantlin anita a amai ro cho cho thila chuan ando angvekin thil cho a thleng thei bik lo nazani cho a thian tian Scientology thatlo ziale an thil ti thin dan de cho an lo shil vek lo ni a chu wan chon char satang chon chuak tak ngalin toma cho ati thin rim ema wangin toma chuan nazani cho shemna na lo te apek nge ani ye chuan hemi chungchanga thushi tu then khatena an soidan chuan nazani cho toothbrush manga toilet no fai lui tir ni in acetin chhuat an no tir bok ni nan soya
he thil thleng hi pon lam mi tan chuan in shemna na tak po ani mai theya amai ro chu church member te tan chuan thil lian tham vak nglem na vin church member thoi lo deuh te shemna tan le midang te hmuwa ti zana na an hman thin in an soya ye chuan hetia achunga thil thleng te le an shemna za thlak tak mai awang hian nazani chu church atang hian a chhuwa pha ta ngala amai ro chu nazani hian church chungchang hi a soi tam lo hle thung a soi ve chuna po a poilo the ang ber turin a soi ta china chuti lai mekin church lampo chuan an thuruk te le an in rel bol dan de chu nazani hian a soi chhuak mai ang ti chu an hlo awangin nazani chu an engun hle thin bok ani ye chuan nazani chanchin hi keti in toma a then ma dei to atang khan mi poite shiata ponzar lo ni to in he thilawang hian keti po chu Scientology lamina ro mana an siam na abul pui ber chu ani theimeng em ti chu zona ania tin Scientology lam chuan keti chu toma ko pui turatan hian nazani ai khan a thazok don ni in an shiati po ani mai theya ayanga po chani se nazani chanchin atanga thil chang te mem chu Church of Scientology lam hian an member an church atanga chuak te chu thlamong taka an chhuat tir mai lo ba ka church atanga chuak te po chu vo thinin an ti tur le an soi tur china te thu an la nei vek tho ani melta ani ye chuan keti le tomate anin chenta ka tang khan an pani in kar chu mi te soi tamber pol chu alani renga Scientology lam chuan a chebel te chu la thunun reng theinin an fanu po kha an la boy pui chun som reng mai ngem ti chu an zo na nei ani a heta thushi tu te na an sui zel dan chuan keti ti in bula mi pa pakhat palian ve tak mai chu kal reng theinin chu pa chu Scientology church lam mi ani an rin tho te po an soya amai ro chu mi chen khate ro chuan chu thil thleng chu an ngai bel wang le ti tam to ata na an pho chaw vel mai ani tho chu an soi ve thong ani ye chuan hetia keti chungchanga thil tam tak chwa ani lai hian tom cross ve thong chuan engma thu chwa le soi chu ani velem lawa chu mai ba ka phur tak le thatho takin a film chan Mission Impossible le Top Gun te ba ka a film dang te po chu la promote ringin keti le a fano chungchang po chu engma soi chok ngai lawa ma se hetia toman engma soi ve do lo chan hi Church of Scientology lam de chuan toma chu engma soi chok ve lo tura an ti awang le a soi ve lo chuan a chungchanga thu thang thalo tak tak te a pumpel the an rin wang po ani mai theya ani lo point toma hian thu thang te hi adik lo ani ti a shet awangin a inrol boy lo zok po ani ma na heba ka hian a fan chen khate po chuan toma chu a fanota na pachatak ani thole anin lei china po a thatle thote an soi ve bok ani chuti mek lain anu pui hlui kati ero chuan ami mal nun te chu ada private le zwala a interview na po ami mal thanlen na le a thil thiam ti ba ka nu ani tak chungchang te chu soi thenin Church of Scientology chungchang le toma chungchanga zona an nei te po chu a chang ngai lo boka he thil hi anin chenna indem semna awanga thil thleng po ani mai the ani lo point keti hian ami mal nun te chu soi chwa tam vak lo adu zok wang le achunga thil lo thleng to te chu theikhnil zok adu wang po ani mai theya ye chuan hemi hnuwa hian film chen khata te inlan chenin Broadway play ya te ainlan ba ka akha to khian dating gossip te chu ani le zeu boka ma se heng thil song ate hian ton ma a chanchin mi te soi hat hlong ka chu aum ngai ta mi lo thung ani ye chuan keti home se chanchin hi celebrity te in chen chanchin ngai nom sakle ang mai kha ani talawa milar takte larna phena thil omte mimal zalen na tele organization pakhat alang lo lama thil ti thei tak mai chanchin te ani hloma heng tho te hi thudik vek ani kanjing ani emo thudik lo le phwa chop tam tak a om kanjing ani poin mi tam tak tena an thil ton an soi chang hian thon thu phwa chop vek chu ani arin om bik lawa tin actors pakhat lar chuak tran tir ve che chuan mi hausa le lar tak mai pasala ania chuta tang chuan organization pakhata chuan lo phain chu organization la ka tanga a chwa zalen atana a thil ti de chu film hmonum taka thil thleng ang mai nia chu mai ba ka keti chanchin atang po hian a zalen atana a plan fil takle thatak ani poimo zia te po a hria theya no ani na anga ati tor poimo ber chu a fa ven him ani de chu a hra chiangin a fano a ven him tak dan te po a hria thei ta bok ani te chon tom cross a chu hetiang thil song a thlen to hnuwa po hian mi te du ron chu lani rengin ala lar chhun som reng thei thawa
tin Scientology lam te nena anin somna chuan alim chana chungchanga po chuan boina po an nei thui vak lem lawa ma se Church of Scientology lam te ero chuan heng thil thleng wang hian soi chia chu an hlo na salhe tunga church member lo ni to ten church chungchang thothar le an thil ton te chu ron soi chuak vele zelin he thil hian church lam te chuan an member celebrity te an control dan konga zona tam tak chu an nei phata a church lam chuan an top star te tan chuan alang lo lama ko pui tur chu an la zon sak rengem ti zona te po chu an nei ta bok ani ye chuan keti home se chunga thil thling te atang hian Hollywood milar tam tak te hian an larna phena hian boina le harsana tam tak chu an tonga sa in an nei ve reng ani ti po chu a hria ta hle maya chu mai ba ka dan khau tak mai kal tlanga inrem siam na awangin eng ang taka thon thung ai nom le thin te chong thei nge ti chu engwanga sei chwa thei tak si lawa thobo hlen ta nge an ni ang ti chu zona poimo tak le a chana hria thei ni ta si lo chu ani ta ani ye chuan keti homes le Tom Cruise ate chungchanga thil thleng te chu chin fel ani ta a keti chuan nun thar chu nein a fano chu thatakin ankol seliana heiba ka hian loki thei ang berin anun chu mangin Tom Cruise ne na anin ton le theina tor hmuna te chuan akal ngai ta lo boka chute lai mekin a pasal hlui Tom Cruise be thung chuan film monam tak tak te chu la chan chhun som zelin khovel pumpuya mi te doron chu alan reng thawa chunga a film chandela chu box office a alar berber te lan rengin anopui hlui le afano te po chu angai to zui talem lo bok ani te chuan keti home se Tom Cruise te chanchina tang hian larna te Ocean te le ambition te hian inzomna anei thuk zia chu mu theini in heng thil te hian tuna kan ngai thlak tak thon thung ai nom le dangdai tak po kha aron hring chok tarenga chu mai ba ka reporter ten an camera te an da a an thu ziana le khabu te an khop nuwa po thu cheng tak mai pakhat la omin chu thil chu Hollywood te inlai china chuan eng ang point thil thleng ma se mishing te fin na chuan thil ti theina na satak anei ni ti hi ati chiangin keti home se po hian plan fil tak le thatak ane awangin inne na shi om tak la ka tangin a chho zalen thei pha ta boka ye chuan keti le tomate in chen chan chu cheng taka soi thei om ta lo ma se keti in a pasal a thena konga a thil ti te chu mi zong zong te chuan an shet pui ba ka mi che hoi sin tak le mi te ngai san ron ani pha ta boka tin he chanchin kan ngai thlak ta ka tanga thil chiang tak mai pakhat om bok chu mi zong zong te hi kan pon lam lan dan ang vek hi kan ni lawa hoi sen na na sa tak chuan thuruk thim ber le cha ber po asahong thein a pholang thei ti hi ani ome ole khati song kha don chuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a kan ngai thlak zo ta Hollywood milar pahni keti homes le Tom Cruise ate chungchanga in ngai dan te comment section lama in lo sei bele chhodonia